Chaw thlirtute a tharin chibei leh vek ule. Hei tukin chu zing danga kan tih ngai lo ang deuhin ngenna han siam kan duh a. Video lo ngaithla zawng zawng ten remchang anih chuan like button kha min lo hmeh sak turin ka sawm duh cheu a. A chhan chu like in lo hmet anih chuan midang hnenah he thuchah in ngaihthlak mek a hi a ngaithla ve tur khan tikhan a va pass dawn a ni maw? Chuvang chuan like hi pawimawh em em a. A theih hram chuan in status ah te group in awmna te pawn lo share ta ula tih kha kan han ngen duh cheu a, a chhan chu phak ang tawka kan inbuatsaihna te hi mi tam tak hian lo ngaithla se tih hi thinlung lamah phak ang tawka kan thahnem ngaihna te Pathian in malasawm ngei beiseina nen kan han ngen duh cheu a. Tichuan thlirtu tam tak in lo awm a, comment tha tak tak mai chhiar tur te a awm a, chu mai bakah inhlawkpui ni tih Han hriat hian min ti phur em em a, video dang, sermon dang han buatsaih leh zel tur pawhin phurna nasa tak min pe thin a ni tih kha hmasain kan han sawi duh a. Chuvang chuan he channel a video kan pek chhuah lo ngaithlatu zawng zawng, lo thlirtu zawng zawng ten like, share, comment min lo tihsak bakah subscribe kha min lo tihsak hram ula, A chhan chu video te tikhan awlsam takin an lo ngaithlain a lo thleng ve zung zung dawn a, tin a hun takah he video te notification kha in dawng thei dawn a, hun takah thuchah te kan pek chhuah piangin in lo ngaithla zel thei dawn bawk a ni. Chuvang chuan a hmasa in ngenna kan han siam duh ni. Le hei tukinah hian thuchah pawimawh em em mai kan ngaithla leh dawn a, i kan thuchah sawi tur thupui ka rawn thlan chu Pathian thu ngaithla la A kawng zawh rawh tih thupui hmangin Pathian thuchah pawimawh em em mai kan ngaithlain kan sawi leh dawn a ni. Hei mihring nunah hian kawng tam tak zawh tur a awm thin a, a chang chuan beidawnna kawng zawh te a ngai a, a chang leh manganna kawng te, lungngaihna kawng te kan zawh ngai a, a chang leh hlimna kawng te pawh a lo thleng a, a chang leh hlawhtlinna kawng te. Tin, hlawhchhamna kawng te kan zawh fo thin. Mihring nun ah hian chu chu a lo thleng thin a. A then chu kan kawng zawh ve tur reng te a nih rual hian a tam zawk erawh chu kan tih dik lo vanga sual kan thlan avang te a kawng dik lo zawh te pawh tam tak kan awm a ni. Kawng dik ber zawh tur pakhat erawh awm a, chu chu kan Bible in min hrilh chu, chu chu Lalpa kawng zawh hi a ni a. Lalpa kawng chu engtin nge kan zawh thei ang? Chu chu tukin hian kan ngaithla dawn a ni. A hmasa berna atan han sawi kan duh chu Pathian kawng zawh tura pawimawh em em chu Pathian thu hi kan ngaithla tur a ni tih hi a ni. Jakoba bung khat chang 14 unau duh tak te u, chung chu in hria e, nimahsela mitinin ngaihthlak chuh sela, thusawi chuh lo sela, thin tinel rawh se a lo ti a ni. Chu Pathian kawng zawh tur chuan Pathian thu ngaihthlak phawt chu kan tih tur a ni dawn a ni. Thusawitu chuh lovin, nih tum lovin ngaithlatu ni rawh u, mitinin an thin tinel rawh se a ti. Awmzia chu Pathian thu te hi thinlung inhawng takin kan chhiarin kan ngaithla thin tur a ni a. Pathian thu hian engtin nge sawi? Ka nun kawng hruaitu tan Pathian tui kan hmang tur a ni. Kan kohhran tih dan, kan pi leh pu te atanga kan tih dan tih lampang ni lovin Pathian thu Bible hian engtin nge sawi? Hei hi a hmasa berin inngaitlawmin kan ngaithla thin tur a ni, a ti a ni. He kan Bible hi Pathian kawng awmna chu ni a, chu chu kan ngaihthlak loh chuan a kawng chu engte kawng mahin kan zawh thei dawn lo a ni. Kawng zawh tur pawh kan hre dawn lo tihna. Chuvang chuan Pathian thui kan ngaithla thin tur a ni. Mi tam tak chu hei Bible study te kan neihpui thin a, Home Crusade te kan neihpui fo thin a. Pathian kawng zawh an duh vangin chung Bible study kan neih pui chhungkaw tam tak te hi Pathian thu zirpui an nuam em em thin a, a chhan chu an thinlung kan lo inhawng tawh thin a. Pathian thu ngaithla tur khan inngaihtlawmna nen an lo ei duak duak thin a ni. Kawng dik chu enge ni ang tiin thu tak kha an lo zir a, an zir kha keinin kan va zir zaupui mai chauh kha a ni a. Marawh chu mi thenkhat ve thung chuan hei Paul rilru hi a lo awm thin tlat mai a, Paul rilru, Paul feeling hi an pu tlat thin a, Paul zawng emaw min lo ti tawk tein awm thin, heng Pathian thu kan han zirpui hian a ni lo. Krista leh Setana indona a ni a. Chu Krista leh Setana indona chuan tlawm tawh sa Setana hnung zui ai chuan Krista hnung zui turin Bible study kan neihpui thin. A chhan chu Setana hi fing em em mai a, tih duh dahna hmangin tiang khanin min rawn bum tawh lem lo va. Kristianna hmangin Bible hmang ve tho si hian ah zirtirna dik lo kha rawn theh darh ta thin a nih chu. Chu zirtirna dik lo atanga zirtirna dik tak. Pathian thu a kawng chu kan lo hriat theihna turin he a thu hi kan ngaihthlak a kan zir a pawimawh em em a ni. Chuvang chuan tun tumah hian ngaithlatu duh tak he Bible hian engtin nge lo sawi reng le? Chu i ngaihthlak phawt ka tul dawn a ni. Ngaithla tih hian enge kawh tum kan tih chuan pakhatnaah Bible chhiar. Ngaithla tih chuan Bible i chhiar chuan Pathian thu hi i zuk ngaithla tihna a nia. Inchhiar khan i rilruin i chhiar a maw, i tawngkain a riin i chhiar a maw, i beng i thinlung khan a vawng tla, a vawng ta. Chuvang chuan ngaithla tih chuan Bible chhiar kha a pakhatna atan an kawk ta a. Tichuan tawngtai pawh a rawn kawk tel a. Tawngtai hi Pathian thu a kawng kan zawhna tur atana pawimawh em em a nih vang hian ngaithla tih hian a kawh tum dang chu tawngtaina hian a lo kawk bawk a. Tin, sermon ngaihthlak, hei Pathian thu tun a pawh i ngaithla mek ta a. Tin, pianthana ka lo chan hlim khan ka rilru a awm chu hei Paul feeling hi neih loh hi hram hram hi a tha a. Mahse, kan Bible thu, Bible thurin kalh a nih chuan ngaihthlak kha him miah lo va, tu sermon pawh ni se, Bible lampang, Bible thurin kalh a nih phawt chuan ngaihthlak loh hram tur. Mahse, he kan Bible Ah, kan thurin kalh a nih loh chuan tu sermon pawh kha ka ngaithla thin a. Rawngbawltu ei leh ei loh bik lo neih te hi hlawhawm em em a, tu pawn thuchah sawi se kan nun atan ei tur tawk hi awm vek. Tuna i kohhran lawi mengnaah pawh khan i ngaihsan loh ber chu chuan thuchah a sawi hun pawh a lo thleng mai thei. Mahse lo hnual phah reng reng suh, nangmah kha a dik lo chui ni mai, khatiang rilru i pu nih chuan. Kha i ngaihsan loh ber khan thuchah a sawi nih chuan he Bible atang hian a inbuatsaih ve tho dawn a, i tan ei tur a awm ngei ngei dawn. Chuvang chuan ngaihthlak a ngai. Chu ngaihthlaknaah chuan Bible chhiar, tawngtai, rawngbawltu sermon ngaihthlak, YouTube a sermon ngaihthlak te, biakina sermon ngaithla tura inkhawm te, khang zawng zawng kha a lo kawk a nih chu. Tichuan zawhna han siam zel kan duh chu Pathian kawng chu chuti nih chuan i lo zawh em? I zawh dawn chuan ngaihthlak phawt a ngai a, i lo ngaithla thin em tuna ka sawi kal tlang khan. I lo ngaithla thin a nih chuan Pathian kawng chu i hre dawn tihna a nia. A kawng chu i lo zawh em le tih hi zawhna ka pe duh che a ni nangmah ngei kha. Thufingte bung thum chang rukah hian i kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawngte chu a kawh hmuh zel ang che Van thlamuan thlak em teh rawh u. I kawng zawng zawng ah amah hre reng la, i kawng te chu engtin nge sawi, i duh duhna i kal ang a ti lo, a kawh hmuh zel ang che, a ti a ni. Chuvang chuan Pathian thu ngaithla thin te chuan Pathian kawng an hre dawn a, tichuan chu Pathian kawng an hriatna chhan ber chu a thu an ngaihthlak avang khan chu thutak petu kan Pathian a ngei chuanin A kawng min kawh hmuh zel dawn a ni. Thlamuan thlak lutuk ringawt ringtu duang angin kan kal dawn lo, aman min hruai dawn a ni chu. Chuvang chuan kan ngaithla ta a, Pathian in a kawng chu min rawn kawh hmuh dawn ta a, mahse ngaithla thin, hre reng si, zawm si lo kha i ni em le tih kha zawhna siam leh ngai ta a nih chu. Ngaithla fo si, a kawng pawh hre chiang tawh em em, a kawng zawh leh duh si lo kha awm theih tlat, zawm Tum leh chuang miah si lo. Kha kha i lo ni ve palh thei ni. Chu chu i ni em ka ni em mahni theuh kan inzawh ngai a. Ngaihthlak ringawt a tawk lova a kawng kha kan hriat a kha kan zawh ngai. Chu chu tukin hian nangmah kha challenge kan siam duh che a. Hre reng chung sia zawm tum miah lo kha i lo ni palh thei a. Vawiin atang chuan chu a kawng i hriat a i ngaihthlak thin kha zawh ve tawh turin Krista hmingin ka sawm duh che a ni. Hei mi tam tak chuanin Pathian kawng hi an hre chiang em em a, mahse Kohhran upa te maw an hlauh vang te, tin mi hmuhsit an hlauh vang te, tin khawtlang ina an hmuhsit an hlauh vang tein kawng chu chu Pathian ina a kawng a hriattir chu an zawh ngam lo fo thin. Chutiang mi chu khawvelah hian mi tam tak an awm a ni, an tam dawn lutuk Pathian thu atang hian. A chhan chu nunna kawng kha a chep a, hmutu pawh mi tlem te, khami lama kal pawh mi tlem te a ti a. Mahse kawng ka zau kha sawi tel thung a tawrh. Kha chatuan nuna kawng ni lo, kawng ka zau a kal erawh kha chu mi tam tak a ni dawn a ti. Mahse nunna kawng kha chu chep tlat, mi tam takin tah khan lu an rawn tum dawn mahse an lut thei si lo a ti. Awmzia chu tuk dangah khan kan sawi nasa em em tawh a. Pathian thu kha an hria a, an hriat a kha zawh turin ke pawh an rawn pen ve thin a, mahse tah khanin eng emawni kalsan tur kha tam thin a ni. Mi hmuhsit nih te kha ngai tawh a, mal nun te kha dai ngam a ngai tawh a, tin sum leh pai te pawh tlemin a tlak hniam deuh te a lo ngai a, ei leh bar zawhna kawng pawh tih danglam rawp rawp a lo ngai a, Pathian thu a kawnga kal dawn chuan chungtiang anga kawng zawh tum ve mahse. beidawng ta kal ngam tak tak lo kha mi tam tak an awm a ni. Chuvang chuan unau duh tak chu chu i lo ni ve reng em le tih hi nangmah kha zawhna ka pe duh che ni, i lo ni ve reng palh thei tlat. Chu Pathian kawng chu harsa mahse tawrh a ngai a, chhel a ngai a, tin tih hram hram a ngai a, huaisen a ngai bawk a ni. Ka Bible chang duh em em chu Hebrai bung sawm, chang 35 36 thu hi a ni a. Chutichuan inrinna lawmman chu peih bo suh u, engtin a sawi lawmman ropui tak a nei dawn si a. Lawmman ropui tak a nei dawn, kan rinna lawmman hi peih bo lo turin min sawm a ni, lawmman ropui tak a nei dawn nakinah. Pathian duhzawng in tih hnuin a ti, thil tiam chu in hmuh theih nan. Pathian duhzawng chu hmanah tiin kei lo pen tawh pawh a ni mai thei. Mahse chu thil tiam chu kan la chang rih lo tunah hian chu thil tiam chu in chan theihna turin chhelna in ngai a lo ti a ni. Ngaihtuah ta ila, Pathian duhzawng chu vawiinah hian ti turin ke kan pen dawn. Mahse chhunah khan, tlaiah khan, Zan a lo ni leh dawn, tah khan eng nge i dinhmun ni ang? Tukin a tawngtai loh hian chhunah engtin nge tawngtai thei ang ti rawh u. Mahse tukin i tawngtai hi chhunah i ring thei lo, tlaiah i ring thei lo, inhlan thar zel a ngai. Chuvang chuan Pathian duhzawng kan tih hnu hian thil tiam ropui tak kan hmu a, mahse chumi chang tur chuan unau duh tak chhelna, huaisenna, tawrhna te, harsa mahse tih hram hramna te a ngai a, chung tiang ti tur chuan kan inhlan ve dawn lo mi tih hian tukin hian kan insawm a ni. Kan Pathian kawng chu maw tikhan unaute u han sawi kan duh chu felna kawng a ni ta a, ngaihdamna kawng a ni tih hi kan hriat a ngai, hmangaihna kawng a ni tlat. A zawhtute chu mi fel lo tak tak ni mai la, mahse an sualna te vanga inchhira Pathianin a ngaihdam te ni dawn. Chu Pathian ina a kawng a kawhhmuh felna kawng a ni tlat chu kawng chu. Chuvang chuan chu felna kawngah chuan harsa mahse tih hram hram nun a awm bakah Pathian ina a hmangaihna thinlung a zuk thlak thleng sak te an ni dawn a. Misual tak tak khawvelin khawvelin nga tan man ngaih loh te pawh an niang mahse an sual vanga inchhir pawiti sual hua sual kalsan tum te Anmahni a tha thei miah lo mahse Krista khawngaihna ina a ngaihdam chu a ngaihdamna avanga chumi kawnga kal te chu ni dawn. Tah chuan hmangaihna a tel, ngaihdamna pawh a tel a ni. Mahse khawvel kawng erawh chu a nihna tak chuan a awlsam a. Tin, biakina hlim takin a zai ve mai thei a khawvel kawngah chuan. Biakina hlim takin a lam ve mai thei a. Insum vak pawh ngai lo va, tin, a thiang zau em em bawk a, awlsam viau mah se chu kawng tawp chu thihna, chhiatna, beidawnna a ni thung a nih chu maw? Chuvang chuan chu kawng Pathianin a kawng min kawh hmuah chuan kan kal tak tak dawn em? Kan kal ve tak tak em? Kan kal tak tak em? Kal tak tak turin ke kan pen ngam dawn em tih kha mahni kan inzawh ngai ta a nih chu. A nihna tak chuan Pathianin kawng min kawh hmuh a ni mai lo va, A mite chu Pathianin chu a kawngah chuan amah ngei min kalpui thin a ni unaute u, a thlamuan thlak lutuk ringawt. Psalm 32 chang riatah hian, Fing taka awm tir chein i kalna tur kawng chu ka entir ang che a, ka mita en reng chung chein, ka mita en reng chung chein rem ka ruat sak zel ang che, a lo ti a ni. A van thlamuan thlak thin em tawh u. Kan Pathian chuan a kawng min kawhhmuh ni lo, chu a kawngah chuan amah ngeiin min hruai a, ka mita en reng chung chein, Rem ka ruat sak zel ang che a lo ti a nih chu. Chu, keimahni hian kan duh duhna kal ngawt tur kan ni lo tlat mai a. Pathian thuin engtin nge sawi? Chu chu kan ngai pawimawh ber ang a. Chu Bible thu ngei chu kan zawm a nih chuan Pathianin a kawngah chuan min hruai tihna. Pathian thu ka i hre dawn. I chhir thin alawm, i ngaithla thin alawm, i hre dawn lutuk tlat. Eng hi nge Pathian thu tak i hre dawn lutuk tlat. A chhan chu Pathian mi hriatte chu amah hmangaihtute an ni a, tin amah hmangaihtute chu Pathianin min min hmangaih chuan ka thupekte zawm ang a ti a. Pathian thu kha amah i hmangaih tak tak a nih chuan i hre dawn a ni, zawm turte zawm loh turte kha kha i zawm ngam tak tak dawn em? Zawm tura ke i pen a nih chuan, i kal ngam a nih chuan chu kawngah chuan Pathian chuanin chu kawngah chuan a hruai che tihna, i kal ngam lo a nih chuan a hruai che i duh lo tihna. Chu mahni kan inbuk a ngai. Chu kawnga kal te reng reng chu ti hian kan sawi teh ang. A nihna tak chuan an beidawng a nih pawn harsatna an tawh hunah pawh Lalpan a awmpui dawn lutuk tihna. Chu kawnga kal ngam te reng reng chu harsatna kha chu awm lo thei lo. A chhan chu ringtu nun hi harsatna nun a nih tlat avang hian Setana beih ber kan nih vang hian harsatna kha chu a lo thleng dawn. Mahse thlamuana hlimna a awm tlat a ni. Lo beidawng deuhin harsa deuh mah se kan Pathianin min awmpui dawn tihna chu kawng a kal te reng reng chu. Mi tam zawk te hi tinge kan buai thin maw? Ke kan pen hmain Pathian thui kan ngaithla thin lo ni. Vawiinah pawh hei eng hna ngei thawh dawn, school i kal a ni mai thei, class i kal a ni mai thei, lo i feh dawn pawh a ni mai thei a, office i kal dawn pawh a ni mai thei. Mahse Pathian thu ngaithla hmasa lo hian kawngka hi i pen chhuak leh mai thin a. Chuvang chuan buaina hi kan hmachhawn thin a lo ni. Zing tin minute nga tal i Bible chhiarin hun han hmang hmasa thei ta ilang kawng dik kan zawh thei dawn tihna, vawiin kan nunah hian thil dik tiin nun kan hmang thei dawn tihna. Chung tiang ang chuan bul kan lo tan hmasak thin lo vang hian kawng dik loah hian kan lo kal thin alawm. Entirna han pe lawk ta ila. Hei, i dikna rengah harsana i tawk ta anih chu. Mahse, a harsa dawn. A chhan chu Pathian kawngah chuan ngaihdam kha a ngai tlat. I dikna rengah khan min an sawisel luai luai che emaw dik lo tak takin an puh che a. Mahse, khang puhtu che kha thinlung takin i ngaihdam a ngai tlat. Chu kawng dik taka kal dawn chuan ngaihdamna neih te a ngai. A van har em? Ti rawh u. Tin, sum chungchangah pawh insawi zel teh ang. Sum chungchangah pawh hian awlsam te a hmuh dan tur te kha rawn awm dawn. Tin, hlep ruk dan awlsam tak te pawh a rawn thleng anga dik dik lo ang tak dik lo tak taka khang tiang sum rawn pun thur thur na tur kha offer i dawng mai thei. Mahse, Pathian kawng dik takah chuan rinawm te ngai. Tin, dik takin sum i lo la lut pawh ni mai thei a. He sum hi He thil ka buaipui chuan sum a van pung dawn em? Sawma pakhat ka pek hnem phah dawn. Chu dik takin sum i lo la lut pawh a ni maithei e. Mahse, he thil i ka buaipui reng a nih chuan thlarauah ka hniam dawn mawle tih chu nangmah khan a rawn thleng dawn. Chu, Pathian kawng dik taka i kal a nih chuan thil dik pawh ni rawh se, tlema i insiam rem ngam, i chan ngam deuh teh ngai dawn. A chhan chu khami i buaipui reng chuan thlarauah i hniam a. Tisa thil a i lo hlawk thur thur pawh a ni maithei, i taksa chau a ni, i thlarau kha chau a ni. Chu chan ngam te lo ngai leh dawn tlat, kawng dik kan zawh dawn a nih chuan. Tin, kan rilru te, maw, i rilru te kha a lo na hle pawh a ni maithei, mahse kan Pathian chuan ka kawngah lo kal rawh min ti tho a ni. Kal tho turin min sawm tlat mai a, a kawng chu chu a fan awl lo em teh rawh u, Pathian kawng chu, chumi a kal chu. Mahse a tawpah chuan enge lo thleng dawn? Malsawmna, he leia malsawmna a lo thlen bakah chatuan nuna kan chang dawn a nih chu. Pathian fakin awm rawh se. Chuvang chuan chu kawng chu kan thlan ngam a ngai. Chu kawngah chuan harsatna a awm a, mahse harsa hle mahse kan tih hram hram a ngai a, a chang leh kan chunga dik lo taka titute kan ngaihdam te a ngai a, kan hriat thiam te a ngai a. A chang leh thil dik lo taka lo thlen pawn rinawm tlat te a ngai a, thil dik tak pawh ni se insum te lo ngai a. Chu thil tam tak a awm, amaherawh chu a tawpah chuan malsawmna, chatuan nunna kan chang dawn a ni. Chuvang chuan unau duh tak tun tumah hian i tan ka tan, ngaithlatu zawng zawng tan zawhna panhih han chhawp chhuah kan duh a. Pakhatnaah chuan Pathian thu hi i lo ngaithla tak zet em? A kawng a kal tur chuan i ngaithla tak zet em? Bible hi i keu thin em? I chhiar thin em? Pathian thu i ngaithla thin em tih hi ka zawt duh che a ni. Chu chu nangmah kha Lo inchik ta la. Tin pahnihna chuan i thu hriat Pathian thu i chhiar i ngaihthlak thin a, i lo zawm em le tih hi ni. Nge i lo ngaithla liam mai zawk? Pathian thu i inchhiar khan Pathian chuan a kawng chu hriattir che a, mahse i zawh ngam tak tak em tih kha a ni ta a nih chu. Chu chu nangmah kha lo inzawt la, he zawhna i chhana lo inpe turin ka duh che a ni. Lalpana thu Bible kal tlang te, sermon kal tlang te, thu chu a hriat tir tawh che a ni tiraw? A hriat tir ngun lutuk che. Chu kawng chu vawiin atang hian i zawh ngam ve dawn em? Kan Pathian chuan vawiin atang ngei hian zawh turin a duh che a ni. Unau duh tak, Pathian thua hria zawmtu ngei ni a, Pathian thu hre reng zawm tum miah lo. Chu chu i ni zawk. Ngun deuhin lo inchik rawh nangmah kha. Pathian chuanin a thu ngaithla a, a kawng zawhtute hi a thlang a, a mite dik tak an ni tihna a ni a. Mahse Pathian thu lo ngaithla ve thin. Mahse zawm tum miah lo i nih chuan Pathian kawngah i la kal miah lo tihna. Unau duh tak, Vawiin atang hian ke i pen chhuah hmain lo tawngtai la, a thu Bible kal tlang hian i kawng zawh tur chu kan Pathian i lo zawt hmasa thin teh. Pathian thuin engtin nge sawi? Engtin nge kan kawng kan zawh dan tur? Engtin nge kan nun dan tur? Engkim Bible ah hian kan tih tur tih loh tur tam tak a awm a. Hmangaihna in phur rit a awm thei lo rere. Chu kawng zawhtute chu Krista hmangaihtute ni dawn. Hmangaihna reng reng a inthupek zawm har a awm ngai lo va. Chu kawng zawhtute chu Pathian thu thu a awm ngam te ni dawn. Chuvang chuan Pathian thu hi lo rawn la. Kan Pathian i kawng i zawh tur chu lo zawt la, a thu chu lo ngaihtuah reng thin la ka duh che a. Tin, kan Pathian hian i tawngtaina zawng zawng a chhang nghal kher lo vang, mahse kawng dik ah chuan a hruai ngei ngei dawn che. Chu chu lo hre turin ka duh che a ni. Vawiin atang ngei hian ngaithlatu duh tak, kan Pathian hian i tawngtaina a hria a, ka tawngtaina a hria. Chuan kan tahna tha ber hi aman a hria a, kan tawngtaina zawng zawng hi a chhang vek kher lo mai thei. Mahse, a kawng chu a kawhhmuh thung dawn che a ni, kawng dikah a hruai dawn che. Kan Pathian hi zui tlak Pathian a ni a, chu kawng leh thutak leh nunna bu Pathian thu Bible hi i lo ngainat a, chu thutak petu Isua nen kan lo inzawm vek theihna turin tukin a thu kan sawi te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se.